Zavaiin thaw leh Lalpa Isua Krista hmingin Krismas chibai kan buk chu a, i Pathian khawngaihna zarah Krismas hmang turin kan lo chhuak a, DC hnenah khan chumi chhung chu kan rawn awm dawn e kan ti a, program in lo siam sak a, DC te CO te, bialtu CO tena ruahmanna an lo siam avangin nuam tur kan Sawi duh a, kan nupa a rawn kal kan tum a nia, mahse kan nu hi damlohna thilah a nu buaipuiin Kolkata la cham a ngai a, chuvang chuan a rawn tel ve thei ta lo a, vawiinah hian hei Major Taylor Rinpuia kan editor in min chawi awm a chungah a lawm khawp mai a, Christmas hman dan te an lo hmu a, hei. Kan India Eastern Territory ah hian Zema bawk kawr hi kawr pui tak in ni a, in rawngbawlna chanchin te ngaihnawm thin a, tuketah pawh kha rawngbawltu thar ruat te han dinchhuah, han lang chhuahna hun inhmel han hmuh na hun remchang te kan neih ve hi ka lawm khawp mai a. Rawngbawltu hi an lu a hruaitu te an lu a tumina kan rawngbawlna thar tura min hruaitu tur an puan chhuahna hun te an hmang a, kum thar mi tur te khang te kha ropui ka ti a. Keini awmna lam tawi tawi kan sawi anga hei thla ruk kan zuk awm ve chiah a ni a, thu hi kan sawi nasa khawp mai a, helai kan territory ai hianin kan sawi nasa mai a, hotu te thu sawi tura dah hi a ni deuh deuh mai ang kim mai hi, thu hi ka sawi nasa em em mai a, eh naupang lamin a inhriat dan turah chuan Tamil Nadu khu kan bial a, Tamil Nadu mawng tawpah tuipui kam ah khuan headquarters kan nei a, khulai khuan kan awm a, territory tha ve tak a ni a, sipai pawh hi kan helai territory ai hianin An thahnem zawk a, tin officer pawh tam zawk a, division hi 12 zet leh district paruk an nei a, extension 12 pawh vel kan nei bawk a, chutiang chu a ni a kan rawn bawl a. Tin, kan inkhawm hi a tlangpuiin kan beng chhe em em a, vai zingah chuan kan inkhawm hi a ring em em ringawt mai a, biakina kan va inkhawm hi Kawtah hian kawt eng nge ni? Eng emaw chen atang hian min lo hmuak a, rawn sipai ho zawng zawng hi an lo ding a, tikhan khuang vaw thiam leh khuang vaw ring thiam, vaw thiam ringawt pawh ning ka hre lo, a vaw ring thiam an buai a, tikhan kawng kan zawh ring em em mai a, hal pawh hal pawh thuai thuai a, chutiang chuan biakinah kan lut a. Biakinah te pawh hian kan kan zai ring nasa khawp mai a, zai pawh kan tam deuh leh au rinna hum kha an tam a ni mai a, chutiang vel chu a ni a, eh kan inkhawm hi a ring thei khawp mai a, tin inkhawm pawh hi a a tawi thei lo a, a sei em em tur hi a ni ringawt mai a, kan rawn haw dawn hianin Division pakhatah Christmas Carol an nei min sawm ve a, tah chuan An kawr ho khi kawr 40 dawn an ni an kal khawm a, zaipawl an nei vek a, darkar nga kan inkhawm ah pawh khan kal la zo thei lo va, a tuk a rawn zin tur kan ni tawh sia, an haw mai ni kan tia, dar ah chutiang vel chu ania inkhawm hi ah a sei tlangpui a tin thu pawh hi thui tak sawi tur a ni deuh ringawt mai ni, chu tawi te kan sawi chuan sawi tur hre lo ah min ngai deuh lek a vai ho zingah chuan. Chu chuan dinhmun a ni a, Salvation an tha a, Pathian an hmangaih a, tin Salvation Army hi an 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 hmangaih em em a, rawngbawlna ropui tak khulaiah khuan Salvation Army in kan kalpui a ni tih kha tawi tein kan sawi duh a. Tin, hming thar ka zuk nei tawh a, hei mai leh thisen hi ka la sawi reng mai a, uar takin ka sawi a, chuvang chuan hming thar Tamil Nadu ho hming ka nei a, chu chu Commissioner Ratham Akini min ti a, Ratham Akini tih chu Blood and Fire tihna kha a ni mai a, chutiang ang chuan rawngbawlna kan kalpui a, thahnem lai taka min lo tawngtai pui chhunzawm zel turin kan sawm chauh a, Kohhran a chhim tawp ah kha chu kan ngial nghet a mahse a mar tawlh tawlh a, a khirh tawlh tawlh a, a challenging khawp mai a, an tawng kan thiam lo Hindi an duh bawk si lo a, sap tawng kha keini chuanin kan rawngbawlna atan kan hman a ni mai a, tawng lettu ah kan innghat nasa em em a, chutiang chu kan rawngbâwl dan a ni tih kha tawi tein kan sawi duh a ni. Kan zaiin ding ila ding a taka chu rawn ding thin a, thla te pawhin rawn la thin a. A ding lo kha kan la awm bawk a, vai kan zai ding la Pathian thu kan chhiar chungin ding chungin i ngaithla ang, Pathian thu kan chhiar a ni. Deuteronomy bung 32 chang kua atangin Pathian thu i ngaithla ang u. Lalpa chanvo chu mite an ni a, Jakob ho chu rochan an ni. Thlaler ramah chhan a, thlaler ruak rum vung vung a, a vel a awm chilhin a enkawl a, a mit naute angin a vawng. Mupuiin a bu a no a chawp tho va, a no chu a thla a zap a, a thla te zara a la a, a thla a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin a, ram dang Pathian ni lovin i thu ang le. Hmun dang atang kan chhiar leh duh a, hei ka inbuatsaih dan leh kan hun hman dan a inang ang in ka hria a, hruaitu ruat ni lo ni a, vawiinah hian hruaitute mamawh chungchang kan ngaihthlak tur atan kan thlang duh a. Tirhkohte thil tih bung 20 chang 28 ah khan Bible chang lam tak mai awm a, chu chu chhiar leh ila nge. Tirhkohte thil tih bung 20 chang 28 ah Pathian kohhran ho ama thisena leite chu chawm turin nangmahni leh inhote zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u. Thlarau Thianghlimin an chunga hotu-ah a siam cheu hi an tih te. Tin, Tirhkohte thil tih ve bung 19 chang tihah khan inrin tirh lai khan Thlarau Thianghlim in changin a ti a, Thlarau Thianghlim in changin han tih te. Tin, Mathai bung bung thum Chang 11 ah khan lo ngaithla leh ila, Mathai bung thum chang 11 ah Pathian thu ngaihthlak chhunzawm ila, Kei zawng in simna turin tuin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnung a lo kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. Lalpan a thu thianghlim kan zavai tan nan min sawm chho tawh se. Hruaitute rawngbawlna chi thum tawi tawi in tukinah hian kan tar lang ta. Hei Krismas lai a nia, Krismas sermon te pawh ka sawi a, Chaltlang kawrah leh Laipui tlang kawrah hun kan hmang a. Tin, kan lo chhuah dawn hian Puna bulah khuan Luna Fuala an ti a, Luna Wala, Bombay leh Nikarah khuan conference kan rawn nei a, tah chuanin Christmas sermon ka rawn sawi tawh bawk a. E, Immanuel kan hnena Pathian awm, Pathian kan hnena awm hlut zia, kan zin kawng, rawn kan bawlna kawng tinrengah hian chak loh chang te, Chauh chang te kan nei thin a, tihna hlim tawrh ruam kan zawh chang te a awm a, natna khirh tak tak kan tawh hun te pawh a awm a. Hei keini pawh Krismas hmang turin kan rawn chhuak a, chhungkuain kumin chu i hmang ho leh ang kan ti a, kan fate pawh kan inchah khawm a, Kolkata kan inhmu khawm phawt a, mahse Commission lo hlimpui nu hi an rawn phur thla a, enkawl ngaiin a awm ta a. Ah, tihian han sawi mai a, cancer a ni tiin hmu chhuak a. Chutiang chuan kan chhungkua keini pawh Christmas lai velin ah min thawng a, min ti buai ve a ni. Mahse, thil ropui deuh mai chu heng ang hi mihring nunah hian a lo thleng thin a, chhungkaw tin nunah te a lo thleng thin a. Kumin chhungin kan fa te kan chan a, kan kawppui te kan chan a, kan hrisel te kan hlawh a. Mahni hlekin kan rawn kal a, tuminah pawh hei CO te Eh, ka dawngah hianin an dam loh chungchang hi a rawn hrilh hlauh mai a, a chuti chu kal hman tak ti a, Chiau nu motor khalh laia a rawn sawi khan ka lo hre chiang lo khawp kha lo nia, CO pa dam lo hmuh tum ka nei a, a dik tak chuan kawngka kha rawn hawng ta mai CO pa zawk khan an nu zawk chhani zawk a lo ni a, chutiang ang chu a ni a, natna te heng harsatna te pawh hi Rawngbawltute pawh ah pawh hian a bang bik lo, a kiam bik lo. Mahse thil ropui deuh mai chu ringtute kan van neih bikna chu Immanuela kan hnenah Pathian awm hi a ni. A van ropui em? Kan hnena Lalpa a awm zelna hi kan hlawhtlinna, kan hnena Lalpa a awm zelna hi i hei malsawmna kan dawmna chhan te pawh hi a ni tih hi. Tukinah hian ka testimony a ni ve a, hei kan kalna hmunah pawh Lalpa a awm zel. Challenge tak tak lo thlen pawn Lalpa kan hnenah awm zel a, Lalpan kan tih kan tih theih loh te min tihsak thin a. Chu chu ni nichina kan han chhiar a kha Mosia pawh kha hruaitu ropui lutuk mai a nia. Pathian in a rawn bawltu a mite hruai chhuak tura a ruat a ni. Tukin zingah khan kan en a, a lawmawm ka ti keini ah pawh hian a chan ve zet kha engtin a ni tak chuan he Zemabawk kaw ah Pathian mite hruai turin Lalpan nangni ho kha a thlang cheu a, din chhuah tir meuhin helai hmun thianghlimah bialtu sio in tawngtaina nen meuh a hlan cheu a nih kha. Chutiang chu Lalpan a rawngbawltute a mite hruaitu tur hi a mamawh a, a chang chuan chak loh chang te tlin lohna te pawh tam tak kan nei a ni. Tin, Mosia pawh hi a pha ve nasa khawp mai a, tawngkam ka thiam lo. Mi tawng hmang thiam pawh ka ni lo, enge ka sawi ang? Te a ti a. Mahse Lalpan a mite hruaitu tur a mamawh sia. Tichuan, Mosia khan thlang ta a. Tah chuan Mosia kut a awm a kha, a neih loh pawh ni lo, a a neih ngei a kut a awm a kha Lalpan a hman sak a. Tichuan, a tawi zawngin sawi la, Israel fa mi nuai tam tak kha thla ler a. Hmun khirh tak takah tui awm lohna hmunah te, ei tur awm lohna hmunah te, tin hmelma tena an um a, an peihna hmunah te, chung hmun zawng zawngah chuan a hruai a tawpah chuan Kanaan ram a lo hruai kai dawn ta. Chung chu Mosia khan an ngaihtuah let a. Mihring lam atang chuan hruaitu ropui Mosi te kan ti a, a hla te pawh kan phuah a, hruaitu ropui Mosi bang phar reng rawh te kan ti a, kha hla te pawh kha awm a ni. Mahse Mosia hi chuanin he a hla amahin an phuah ve Deuteronomy bung 32 na hi chuan keimah ka hruai lo chu a ti tlat a ni. Kei hi chu a mi hman mai ka ni a, a hruaitu tak zawk che erawh chu mupui ang maiin Lalpan a hruai chu a ni. Lalpan a hruai che muin a no hnuaia thla a zar a, a thla te a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin, ram dang Pathian te ni lovin tiin Mosia'n a phuah a ni. Chuvang chuan Vawinia hian a ropui ka ti a. Pathian min hruai dan. A chang chuan keini pawh hruaitu te kan inti a, territorial pawh hian hruaitu te pawh kan han inti ve, territorial commander te pawh hi kan han ti a, a tak tak chuan midang hruai thei tak tak hi kan ni lo. Mahni nun pawh ti danglam thei lo, harsatna kan tawh pawh a damlohna kan tawh pawh a mi ti dam thei miah lo, thil tih theihna nei lo kan nia. Mahse, Venia hian min hruaitu he kum chhung, kum thar kum kumin kum bul atanga kum tawp min hruai thlengtu kan Pathian erawh hi chu thil a ti thei lutuk a ni tih i hre thar leh ang. Chuvang chuan he mupui tih hi Mosia hian a hmang a, Thlarau Thianghlim chu tih a ti chiah lo a. Mahse mupui hi Thlarau Thianghlim nen tehkhinna tehkhin an ni thin a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlimin Paula pawh Mose hunah pawh khan a lo hruai a, tichuan hruaitu a an ruat te kha a lo hmang mai Thlarau Thianghlimin nasa takin a lo hruai a, ramtiam a hruai thleng ta. Chuvang chuan vawiin nia keini ho Lalpana rawngbawltu tura a koh te pawh hi chak lohna nei te tisa zawnah pawh chak lohna hrisel lohna nei te pawh kan ni. Mahse i zam lo vang u. Min hruaitu min chawitu hian min chawi hneh lutuk a, min hliah khuh hneh lutuk a, thil a ti thei lutuk a, chu chu i rinchhan zel mai u tih hi tukinah hian ka sawi duh a ni. Muin a lo chu a thlah zar a, a thla te chawi thin a ni. Lalpa chauhin a hruai thin, hnam dang Pathian te ni lovin, a ti. Ngaihtuah tawk la kumin chhunga Lalpa min hruai dan. Kumin chhunga harsatna kan tawh laia Lalpa'n a mite kal tlanga a aw min hriattir dan. Keinin chelh ngaihna kan hriat tawh lo laia amah min lo chelh ngheh zawk zia. Keinin vawn ngaihna pawh kan hriat tawh lo lai, khip kan tih tawh lutuk laia amah zawkina min lo hliah khuh ngheh zia te hi ka nuam a ropui thin. A chang chuan ka tia rawngbawlna chungchangah te pawh hian kan tih that ve lai te han sawi te pawhin nuam kan ti thin a. Chumi lai hunah chuan. chutiang center chu ka hawng a, chumi hmunah chuan sipai sumizah chu ka lawm lut a ti kan tia kan sawi ve thin a ni. Mahse a tawp haw ka ropui ber chu tih ngaihna kan hriat miah tawh loh hun hi a awm thin a. Kal ngaihna kan hriat tawh miah loh hun hi a awm thin a, mang em em a kan awm hun hi a awm thin a. Mahse chung hun lai kan rin Pathian ina min lo liah khuh dan, min lo chawi hneh zia hi vawiin hian a ropui zual thin in ka hria. Muaina no chunga thla zar a thla te a a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin. Hnam dang Pathian ka ni lovin tih kha Mosia hian a testimony a sawi. I Lal Isua Krista lo piang a, fapa pekin kan awm a, a rawngbawlna tur chanchin a kha zan hung sawm chang sawm a kha nun an neih nan, tam tak an neih nan a lo kal ka ni a ti a, a rawngbawlna tur chanchin a kha nun kan neih nan, nun tam kan neih nan. Thil pahnih Lal Isua'n min tihsak a, pakhat chu nun kan neih nan a nun a thisen min pe a. Nun tam kan neih nan khawvelah hian vanram chaw ni lo, khawvela kan len chhung hian harsatna hmuna ruang thu taka kan kan chhuk hun te a awm a, tlang a kan lawn hun te a awm a. Chuvang hun khirh leh hun harsa leh hun lawmawmah pawh chuan a hun mil zel a thil tih theihna kan neih theihna turin nun tam Lal Isua hian min buatsaih sak a. Chu nun tama chu thil dang a ni miah lo va, Thlarau Thianghlim hi. Chu Thlarau Thianghlim zarah chuan miin nun tam a lo nei thin a. Chu chu Lal Isua rawngbawlnaah pawh khan Paul Baptistu Johana khan a rawn sawi a, Kei zawng simna turin kin ka baptist thin chu ani chuan ka hnungah lo a hnunga lo kal tur chuan lo kal tur chu keimah ropui zawk a pheikhawk ken tlak pawh ka ni lo. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meina baptist ang chu. Lal Isua Krista rawngbawlna chu Thlarau Thianghlim mite nun tam an neih theihna turin vanram hruaithlen an nih theih mai bakah an zin kawng kumin kum thar bul kan that leh dawn a, kum tawp puang taka an thlen leh theih nan Thlarau Thianghlim zar an nun tam kan neih theih nan Lal Isua Krista hian chu rawngbawlna chu a kalpui dawn a ni tih hi helaiah hian Johan hian a rawn sawi a ni. Tin, hetah Kohhran ram a rawn inchun a, tirhkohte thil tih khan hei hi tukin a kan sawi duh lai ber pawh a nia. Kan indin chhuah tir a, hei CEO in a tukin chu hruaitu thar kan inhum tir hun tur a nia, rei deuh hlek dawn a a ti a, ka rilru a lo awm nghal a chu helai Pathian thu hi a ni a. Tirhkohte thil tih bung 20 caah bung 20 caang 28 kha Pathian kohhran ho ama thisena leite chu chawm turin nangmahni leh inhote zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u. Thlarau Thianghlimin an chunga hotu a siam chu ni. He thu hi Tirhkoh Paula'n Efesi kohhran hruaitute hnenah a sawi a ni a. A hma bung inchhiar chuan chang bung 19 inchhiar chuan Paula kha missionary tour neiin rawngbawlin a zin kual a, Asia Minor-ah tuna enge Turkey bawr vel laiah khuan a zin a ni. Tah chuan a zinna khan Efesi khua va thleng a, tah chuan ringtu an lo awm tawh, rawngbawltu an lo awm tawh. Bible chuanin tiang hian a zirtir hotute emaw a hmu a ti. Efesi khua khan Isua ringtu, ring zirtirtu eng emaw zat an lo kal a, a hnu kan chhiar chuan 12, patling 12 a ni. Chung mite chu rawngbawlna lo kalpui tawh a, tah chuan zawhna an zawk ta, Thlarau Thianghlim in changin a ti a. An nge chuan Thlarau Thianghlim a awm tih pawh kan hre lo. A nih leh baptism nge mahni in chang a ti a. Johana baptisma kan chang an ti. Thlarau Thianghlim a awm tih an hre lo. Tah chuan Thlarau Thianghlim Pentecost ni a lo thleng tawh se Kohhran te pawh lo kalpui ve tawh ni chu Efesia chuan. Mahse Thlarau Thianghlim an la chang lo, an hruaitute khan. Thahnem ngai takin thu an hrilh a, thahnem ngai takin mite pawh an hruai ve a, mahse a hruaitute khan thlarau an la chang lo, Bible in a ti. Tah chuan Paula chuanin an lu chungah kut an hman ta, thlarau thianghlim an chang ta, anmahni kha patling 12, upa 12 ni ti tawh mai a. Tichuan rawngbawlna Efesia khan a kalpui ta, kum thum leh chanve zet rawng a pawl a, Pathianin nasa takin a hmang a ni. Pathianin nasa takin a hmang ta a, chuan harsatna te pawh a rawn thleng a, an rawn chhuak a, a haw ang, Jerusalem-a kir leh tur pawh kha Efesia a kal hman tawh lo va, upa ho kha a ko ta a, hmun pakhatah khan Mileti khuaah chuan Efesi a hmaa Thlarau Thianghlim pawh chang lo, a kut hna avanga Thlarau Thianghlim chang ta te kha an rawn kal leh ta, chung ho hnenah chuan ti hian a sawi ta, Pathian Kohhran ho, ama thisena lei te chu chawm turin nangmahni leh hlawhte zawng zawng chungah fimkhur rawh u, Thlarau Thianghlim an chunga hotu a siam che. An lu chunga kut hna Thlarau Thianghlim an chan a kha thil pathum pawimawh tak tak a awm ta. Pakhatna chuan anmahni leh an mite venna tur a ni. Keep watch over yourself and all the flock a ti a. Anmahni rawngbawltute anmahni leh an enkawl beramte Fimkhur taka an venna tur tan Thlarau Thianghlim an chan a, anmahni leh beramte tan tin a dawt lehah chuan Pathian Kohhran ho chawm turin enkawl satliah ringawt ni lovin eng nge chawm turin ei tur pe turin Thlarau Thianghlim in chang a ti a ni chu. A pawimawh khawp mai a, hei hi Thlarau Thianghlim kan dawnna chhan hi nun tam keimahni kan neih theih nan him taka Mosia anga hruai kan ni a, mahni pawh him taka kum tawp kan thlen leh theih nan tin kan enkawl kan rawngbâwl saka te pawh him taka vanram kan hruai thlen theih nan Bera pute, hruaitute kan ni ang tak a, an eitur mamawh tinreng mai pe chunga ramtiang kan hruai thlen theih nan he Thlarau Thianghlim hi vawinia hian kan chang a nih chu mawle. Lalpa chuan ka ring rawh se. Atlanta kum sang nih khan hei Purinaw te nen hian kan zuk kal a, kan chu sawi tur a ngah khawp in ka ring Purina pawh hi. Atlanta Millennium Congress ah khan kan zuk kal a, thu hriltu ropui tak tak mai hian thu rawn sawi a ni. Khawvela milar tak tak hian thu rawn sawi a, chung zinga pakhat chu Martin Martin Luther King-a fanu kha Bernice King khan thu rawn sawi a. Officer rual kalkhawm kha kan ni a, khawvel pumpui atangin kan kalkhawm a, chuta rawn sawi chu Officer i ni em tih ka zawt lo che. Are you anointed? a ti a. Officer i ni em tih ka zawt lo che, ka zawhna chhan che rawh, ka zawhna zawk cheu chu Thlarau Thianghlim hriat thihna in tawk em? Thlarau Thianghlim in chang em tih hi ka zawt cheu ni min ti a ni chu. Thlarau Thianghlim tel lo chuan rawngbâwl theih lo awm tak a ni mahse, Bible-ah hian thahnem ngai takin heng Efesi Kohhran hruaituten an lo bâwl a khirh ve ngawtin ka ring. Mahni chakna Pathian hmangaih, ram hmangaihna nena an tih hi a theih tih chu chiang a, mahse a khirh ngawt ang. Mahse unau duh tak vawinia hian min puitu thil ti thei kan nei a, mi chak lo te min ti chak theitu thil ti thei kha kan nei a, chuvang chuan i zam lo vang u. I harsatna karah pawh i zam lo ang u, Lalpan vawiin ram pawl tura a ruat che chuan Thlarau zarah hian Thlarau hmachhuanin rawn pawl mai rawh. I tlin lohna lam en suh, Lalpa chauh chhuang la, Lalpa chauh thlir mai ang che, a nila hruai zel ang che. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi nun tam kan neih nan min pe lo. Hi a rei dawn a. Efesi ho khan khan rawng an bawl ta zel a ti ta ila, Paula pawh a hun tawp a lo hnai ta. Tah chuan Rome ah an man an hruai thla a, house arrest in a awm a. Rawngbawl nan zin thei tawh lo, lehkha a ziak thin ta, lehkha thawn a ziak thin ta. Mi hrang hrang kohhran hrang hrang a ziak a, a thih dawn hmaiah hian Efesi kohhran hmana kum thum leh chanve zet anga pawl tawhna hmun a mite kha lehkha a han thawn leh ta a, a thih dawn mai. Chu chu Efesi ah khan kan hmu a, Efesi lehkha thawnah khan kha kha kan pakai lawk duh a. Efesi bunga chang 18 ah chuan a context kha dang ta tlat. Amah kha chuan rawngbawlna an mahni tan leh an rawngbâwl sakate tan, an mahni rawngbâwl duh sakate an chawm theih nan Thlarau Thianghlim in chang em? Thlarau Thianghlim in chang em an ti a, a kut a nghat a an chang ta a, rawngbâwltu an lo ni ta. Thlarau a rawngbâwltu an lo ni ta. Mahse laiah thung hi chuan ni te hi that loh avangin lemchang lo awm ro, thlarau a khat in awm zawk la ti ta. Ni a that loh avangin thlarau in chan mai bakah khan thlarau a khat in awm ula, ni tha lova rawng in bawl theihna turin thlarau a khat in lo awm ang chu a han ti leh ta. Chu chu tunlai kan dinhmun hi ni. Ni tha lo takah rawng kan bawl ta, hun khirh tak a lo thleng mek a ni. Efesi bung ruk chang sawmah khan ti hian kan hmu a, Diabola ngam thlem na chin to zawh nan Pathian ralthuam famkim in inthuam rawh u. Kan buan te tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te, thuneihna te, he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te ni zawk ni tha lama in do zawh theih nan chung mite ho chuan thlarau sual ho chuan hun khirh hun an ti khirh a, rawng an bawm an ti har ta a, ni tha lama vai nei hian rawng bawl turin Lalpan keini ho min ko. A khirh em em tawh a ni. Khawtlang nun pawh a khirh tawh. Politics thilah pawh a khirh maw? Khawvel inrelbawlna kawngah pawh hian kan buai nuai nuai a ni. Sawi tur tam tak a awm. Chutiang ang ni tha lova kan awm lai chuan helaiah hian Paula chuan kha kohhran hruaitute bawk kha lehkha an thun leh ta. Chuvah chuan hun a khirh em tawh vang hian thlarau a khat in awm rawh aw, thlarau lam thil te ngaihtuah ang che u a ti. Aw, thlarau lam thil thahnem ngai takin ngaihtuah. Khawvel pumpuia Salvation Army hruaitu ho General in min ko khawm a, tunlai huna eng ang rawngbawlna nge pawimawh ber tih kan sawi ho a, vawi tam tak kan sawi ho a, online te, Canada ah te, London ah te kan kal khawm a, kan meeting a, a tawpah lamsar ber chu spiritual life development a ni a, kan han sawi kan han sawi a, emerging word an ti a, kan sawi ho na atanga rawn lar chhuak a chu transformation a ni. Danglam kan mamawh ringtute mi danglam daih kan ni ngai. Mi danglam an hmu duh khawvel mi ten chumi danglamna tak tak thlen tur chuan keimahni kan ti thei lo. Thlarau lam nun a pawimawh tih hi tuna kan au hla khawvel pukpui a ni. Kan 12 priority 12 general in a thlan chhuak a, a sang ber a dah pawimawh ber chu spiritual life development. Salvation Army kohhran lam thil a nih avangin Pathian thlarau a kal mite an awm loh chuan an pil bo mai dawn. Chuvang chuan thlarau lam thil i ngaihtuah ang u tih hi uar takin kan General in a puan a ni. A tawp berah chuan thlarau kan chan a pawimawh, thlarau kan khah pawimawh, tin thlarau ah liam zawih zawih a malsawm reng ang. Psalm number 23 ka kan en chuan thil mak deuh chu thihna hlim kawrh ruam a zawh lai khan Davida in a sawi chu thihna hlim kawrh ruam a zawh lai khan thihna hlim kawrh ruam zawh mai la nang ka hnenah i awm si a i tal tum nei tiangin min thlamuan ka lu hriat i thih tawh a ka no ah liam reng te Overflow kha malsawmna lu a anointing nasa lutuk Noah pawh liam zawih zawih kha hmun dangah ni miah lo hun khirh lai berin Davida khan a chang. Harsatna nasa poh leh Pathian khawngaihna nasa Pathian a generous chuvang chuan ka hei claim ve a. I hun a khirh bo leh Pathianin mal a sawm nasa duh che. Hun harsa i i tawrhna nasat poh leh Lalpan a thuam duh che. Chutiang ang Pathian chu kan Pathian hi a ni. A mak lutuk. Chuvang chuan James khah liam zawih zawihna te hi a kawng awlsam ah ni lo, kawng khirh zawkah hian mi an lo chang daih. Harsatna. Harsatna hmun apiangah Pathian khawngaih nei nasa zawk thin hi lo ni. Chuvang chuan Lalpan kum tawp in a hruai thleng ta, Lalpa chu ka awm sela, kum thar kan thlir leh ta a, he kum tharah hian Kohhran hruaitu ni turin Vainia khan hruaitu Kohhran in a mamawh, Lalpan a mamawh si a. A hnunga thu te pawh, a laia thu te, a hma chu a thu ten an daih zel lo a, keini ho kha thlan chhuain kan awm a, dintirin kan awm a nih kha ti lo. Chuvang chuan Pathian thlarauin rawn i bawl a, hun a khelh poh leh thlarauin khat ila, hun harsa pawh liam zawi se Pathian malsawmna dawn theih a ni. Chutiang chu kan Pathian hian mite mal a sawm thin dan a ni. Chuvang chuan. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan a lo kal ka ni. Lal Isua chutiang hian nun tam Lal Isua Krista min pek Thlarau Thianghlim nen rawngbâwl turin insiam thar ila, i inbuatsaih thar ang u. Lalpan kan zawai tan lo mi sawmsak rawh se. Amen.